Aw khi khi a hmawr lam a kan han la kual vel ang a. Chuan a hnuai lam khu khu lai khu ah red rose phei vel thuampui kawng kha a ni. Hei hi restaurant te ania a nuam dawn khawp mai tunah hian aw thlang lam la leh lawk ang khu khu thuampui road phei vel kha a ni motor an tlan zai zai mai a. Tiang a sir hian kal thlak an awm a hei thlang lam hawi thlak chuan a pe thla vun aw nuam reuh khawp mai. Awle hei thlirtu duh tak te chibai leh vek u vawiin chu hemi hang lunglen tlang kan ah hian ka kal a Aizawl peak hemi restaurant ah hian a nuam khawp mai thlifim te kha an dawng a chuan hei tunah hian sky well tur hi kan hmu a hei hi an la peih chiah lo a hei helaiah hian an naute ah han zawh deuh kan tum thin a an buai bawk si a a nuam dawn khawp mai engtik ang en peih dawn phei chu an sawi thei lutuk lo a kan peih har tawh lo ang te chuan an tia. A kal vel chak a chho hak a nia an lo la kal thei loh deuh hlek a la rei tawh a rei tawh lo ang chu min lo tia khi kan hmuh ang khian thlifim han dawn vel nan te ah a tha khawp mai chuan hei helai hian ah tlangval te hna an thawk an pa ṭe ṭe khawp ṭiah ṭian a thlang lam boruak te khan hawi vel ang a ah a hmun. Thlifim a tam a, a nuam dawn khawp mai a nipui kan hma bak a, a hawng vat vat sela kal vat vat thin a chak awm tawh a ni. Engtinge mi ramah hian kan hmu fo mai a, an hlau ve thei khawp mai hnam dang te pawh hian keini hian kan hlau ve dawn em tih te kal chhin kha kal chhin turin ka han chho a amaherawhchu an lo la peih tlat lo mai a. Rei tawh lo vang chuan lo tia aw thlir chin ang aw thlalak aw hei tiang kan han en kual vel a khi he rinawm khawp ang dawn a na hrui tha tak tak in a thlung bak ah hei line a chhun kalna ban te a awm a saw lai saw enge darthlalang deuh vek a nih ka ring a. Ah kan hrethiam ve lutuk lo a enge hmanrua te material te hi thla kan han la ve hrim hrim a hei hemi Aizawl peak ah hian kan han leng chho a umm a hnuai lam kan thlir thla chhin ang he khu thuapui road phei vel kha nia. Aw zoom chhin hrim hrim ang aw khu motor an tlan sep sep mai a aw he lang thei e two wheeler pawh an lang thei e. Ahh vawinia hian an hawng sela a han kal. A kan chak reuh teh reng nen aw helai hian an naute hna an lo thawk a ekhai an huai hle mai a. Ṭek ṭek a na ekhai. Aw hei hi restaurant a nia ei tur te pawh a awm a tikhan sawtah sawn a inkhawh phei a kham chung zawn velah khan hemi hmawr hi a awm a ni. Hei kan hma lawkah nipui ah kan hmachhawn dawn a a lun viau na rinawm a helai ah hian an naute ni awm tak chu kan zawt a rei tawh lo ang an hawng har tawh lo ang chutia. He lam atang hian ti leh chin ang aw fim kuk mai khi darthlalang fim tak a ni bawk a ni. Thuampui road phei vel kha ania saw saw eng nge ni khaw eng tlang nge ni ah saw motor lian a ding dul mai saw lai pawh. Pui veu veu khawp zoom leh chin ang khu lai khu aw he a lang chiang thei e mihring kal pawh mihring kal te pawh an lang vu vu thei mai khu a a zuk auh thei mai awm ang e tih tur angin a lang a ni. An hawn hun chu chuan vat vat a chak awm khawp mai han chuan chhin a mi ramah chauh kan hmu a hei hetiang hi a keimahni ngei te pawhin a han rah a han kal ve chhin chak awm tawh a ni tichuan khan vawiini pawh hian ah a chuan theih tawh em tiin ka han kal a. Mara chu lo la peih lo deuh hret tih kha a min lo hrilh a, a thla te kan han la ve ringawt a hei an rem ti tur ah ngai ila restaurant nuam tak Aizawl peak restaurant a nawm hmel khawp mai haw thlakna lam dawn chuan hei tihian hei a sirah te pawn a kal thei a kan kal thla leh chhin ang a. Aw thlang lam kan hawl hawi thla leh ang khu. A nuam dangdai khawp mai. Ni a lum nuam viau na chungin thlifim a tam bawk a. Chuan khu kan thlang deuh khuan hei eng nge kham puk an rawn tih fo na zawn te pawh kha kan thlir thin dawn a ni. Heng khaw phei duai mai kan hmu thiam em tah khian Titanic lawng ang kha mi englo ang deuh khan kan la inkal chhawk sup sup dawn niin a lang a ni. He hmasawnna chi khat a ni. A nuam ngawt ang hawk nuam a se chuan hei helai zawn vel hi kan focus na zawn vel hi puk awmna zawn vel kha a ni. He khai lu hai a mawng a za rum rum mai. Aw hei helaiah hian chhuah chhuah thlakna hemi ding lam sirah hian ka sawi ang khan puk zawn khan hei helai zawn vel hi ka va kal tawh a vawikhat chu ka kal ah ka pheikhawk nal deuh rul nen ka kal tha ngam vak lo a a then hi chuan hlau lo khawp hmeichhia pawh hian an ti thei mai zel awle kan han chhuak ang a ah a lawn thei tawh em tiin ka han dak ve ngawt mai hei a lo la lawn theih lo mar chu rei vak tawh lo ah chuan rei vak lo ah chuan kan hawng tawh ang tiin min lo hrilh a ni awle. Mizorama thawmhnaw tlawmna hmunpui ber tih a chhal ngam Joe and Joe Shopping Centre Falkland East-ah bungraw chi hrang hrang a thleng thar leh ta chur chur mai le. China leh Korean jacket sial tak tak, semi-winter jacket, nipui leh fur, chhan lai pawh hak theih chi te pawh a thleng thar leh ta teuh mai le. Tin naupang leh puitling thawmhnaw quality tha si, tlawm bawk siin sales an kalpui chen ta. Kal hmasa sa te vah neihna hmun tur Joe and Joe Shopping Centre, Falkland East, pan ve vat rawh le. Phone number, 9612507530.